tuna kan hlasak tur hi ka hriat dan chuan YouTube a awang hle mai a sap hla pawh mizo hla pawh kala hmulawa aron request tu hi jailal nun tluanga ania Christian labu na number zani samriat panga isual tam eng ang ma se ti ani sap hla chuan Jesus will not cast you out ti ani isuan na hnat chuak long che isual tam eng ang ma se isuan na hnat chuak long che khong ai na bulani isuan na hnat chuak long che khatiang khan ni chang thum ania chang khatna thiam chuan ni adang chu har to lo ani wei khat sale china isual tam eng ang ma se isuan na hnot chuak long che khong ai na khot ka chu dik khap lo mai theya pon ni se a thluk hriat nan anan sa ni aron request tu kha jailal nun tluanga ani